Jopa bung somthum paruk na Elihu chuan a soi zela ngawi ri la ka ko hmuang che pathian hmingin soitur kala nei chewania ka hriat na ka han fom khom vak pe ang mi siam tu chu fel na ka bel dawn ani ka thu ada ho lawania hriat na fam kim nei chui kiang a awm hi ngai ro pathian chu chak tak ani a tu ma musim mai lo ril ru chak na chuan a ro pui ani mi suak suwa chu a zo lawa ne chia te ero chu dik takin rel sak thin mi fel ta chuai an san lova lal thu thlenga lal te kianga kumkhu ina thu tira choi moin anam zok thin kolbun an lo ni a ne che na hruia phuar an lo ni chuan an thil ti le an bo chiat na te a en tira an lo chapo to zia te nen zirtir na lama an beng ate vara kholo na laka anin lam let nan thu a pe a an poisa ka arong an bol chuan an ni te chu hmui mil takin an hmangra langa an kum te chu nuam takin an poisak lo ero chuan khandain an bora langa hriat na lovin an thi ang thinlunga pathian za lo mi te chuan thin ur an khola ama phuar an ni po in tanpui dilin an au lo mi bol lo te zinga chuan an wang lai nan thi a ani chuan hreom tuar tu chu a hreom na hmangin ati chhuaka ne chia na hmangin a beng ati vara ani mang an ata chu hunzau tak nek chep lo na chuan a hruai chhuak ang chia i cha hlui chu thawin a khatang ma se nang chu mi suak sual te soisel na in i khat ta soisel na re ro rel dik na chuan a man che ani thin ur awangin hmu sit na rilu ipuda ange tlan na man na sat zia hian hruai bo che su se mang anga i om lo nan i oka emo i tha hrui chak na emo atok em ni zan chu chak su mi te an hunata an boral na hun ani tim khurla kholo na lam hoi su hei hi hreom tuar aya i thlan ani si ngai ro pathian chuan a thei na in zo takin ati ani tunge ama ang zirtir tu om tunge ati dan tur ruat sak tunge iti dik lo ti thei an hato te ro pui turin hrengreng ro mi ten zai an choi thina chu mitinin chu chu an ena mi ten hlatak atangin an thira ngai ro pathian chu ro puye kan lo hrelo po a kum zat te chu zon chu a rual ani lo tui mal farte te chu a hip chowa tui huwa intifimin ruwa achanga vanen surtira mihring chunga atlabuan buan thin ani chhum trai dar dan te hi mihringin a hre theim ni abuk zari dur te hi ngai te avela a eng a the dara tifin riat mong te a khu a heng hian mi te thu a rel saka eitur tam tak a pe a kol phein a kut te chu a khu a atum tak fu turin a tir thina khopui ri chuan a chung chang a puanga ran rual te po in thlipui lo thoka chuan an puanga jopa bung somthum pasari na hei wang hian ka thinlung a khura a pu hlop hlop a sin ngai thla ngun ula a rol te le aka a lo chuak ri te chu van pum pui hnuaya a tir chuak a kol phe chu lei top thlengin a hnuwa chuan a rol a chua a ro puina o chu a tiri dura a o an hriat po in a chawlh tir chuang lo pathian chuan mak takin a o a tiri dura thil ro pui tak kan hriat phak lo a ti ani vur hnenah chuan leia tawrh a ti a chutiang bawk chuan ruah leh rawh pui te hnenah pawh mitin reng kut chu a ti khawng zawa a mi siam zawng ten an hriat nan ti chuan ramsa ten bik bona an pana an buzawla an renga chim lam pindan ata thlichhia a lo thoka hmarlam ata khawvbawt pathian thaw wangin tui khal a lo awma tui zau tak pawh a khal a zawa ani chhum chhah pui te chu hnawng in a ti khata chhumah chuan kawl phe a ti dara ama hruaiin an vir zawr zawra khawvel chen theihna zawng chungah hian a thupe kapiang an tih theih nan zilh nan emaw a ram that nan emaw zah ngeih wang emaw a rawn awm tir ani jopa hei hi ngai chang te beng sikin pathian thil tih mak te chu ngaih tuah te chung chu pathianin thu a pek dan leh a chhuma kawl a phet tir dan tih hriam ni chhum a kan theih dan te hriat na famkim neitu thil tih mak te hi hriam ni chimthli awanga lei a reh thiapa i silfen a lo lum zia te hi ani chu van i kaih pharh pui theim ni dar thlalang chhun khal ang maya khauh chu a hnena kan sawi tur chu min hriat tir rawh le thimna awangin kan sawi thiam lo hi ka sawi dawn tih amah hrilh turam ni mahni in tih boral mi in a chak ngai em ni tunah thli a lo thawta a chem kianin van zawl a eng ro pui chumi in an en ngam lo
mar atangin rangkachak eng alo zama pathian chu ro puirat thlak takin a in thuama engkim ti the chu kan hmu chuak thei lova thil ti theina le dikna a ro puia felna anga a ane chia lowang chu wangin mi ten ama an thria intifing te chu tuma poisa chuang lo ve jopa bung som thum pariat na lalpan jopa chang tin lapa chuan thawng leina tangin jopa chu a chang heti hian ti a hriat na tel lo thua thurawm ti thim tu hi tu nge ni mipa te he puan vel thu ka zawt ang chi ami hriang che leilung ha chan ka phum lai khan khoya ni i hriat thiam chuan soiro alen lambi tu te nge thlia i hreme umo ani le chung zawl te tu nge zam anga chan chu khoya nge adim nge a tu nge akil lung phum ni marpar si te an zai khawm pathian pat zong zong an lau lai khan tui pui chu alo chu lai khan tuin nge kong lo khanan asil fen atan a chhum ka siama a tuam phun a thim chha tak a chim chin tur te ka siama a dan le khar na tur te heti theng chau hian lo kal la pel ho su ta hian i phone vel to ho se ti ni lấy khu na ti kiang mi suak sual le thing chuak turin i pian a chena zing hen a thu i pe in coffee chathi a hmun tur se tir ngain lei hi men a hlum nem angin atilang da anga silfen je sang ang nukin alang ta a mi suak sual te eng chu chu sak ani a an ban lek san chu ti ti ani tui pui hara te ilu to ngain a thu zia te fang chuak to em ni thi na kongka te chu hen a thil ti lan ani to em thi la kin kongka chu mu to em ni lei zau je te hi isher pha kem ni hriat vek chuan sero an lam ri ruai theia an in lam kong chin hriat theina tur chuan eng chen a kong chu khoya nge thim po chu khoya nge a hmun hriang chu chungah chuan i piang to a ini te pawh a tam to lawm vur dah khawl hmunah i lut tawh in rial dah khawl hmunah pawh i lut tawh em ni buai hun atan te le in do in ni atan ka khek chu ni eng kongin nge eng hi a trai dar a chhak lam thi pawh hi lei chungah a in then dar tuin nge ruah pui tana luan kawr le pek tana kawng siam tuma awm loh na le mihring chen loh na thalera ruah sur tir tur te ram ro le pilril ti hnawng tur te rhogat hring tho tir tur te in ruah in pa a nei em ni dai fim te hi tu hring nge tu chhun atangin nge vur khal hi alo chuah van atanga vur lo ta thin hi tu hring nge tui te pawh lung ang mai na saka tui pui thuk chun te a khala sirup khi i phuar khawm thein chho hrei vung tlar khi phel dar theim ni arsi te khi a hun bia i hruai chuak theim ni zang khua ho te khi i hruai theim ni van thil ruat te chu hria in le a hian thu in e tir theim anan tur che in chhum a tar ro pui van on i au tha theim ni kol phe te chu in na lo kala he hi ka om ti turin i tir chuak theim ni tunge chhum tuma te khian fin na a tunge arsi thlawk pe hriat thim na pe tunge fin a chhum te hi chiar theia van tui khawl tunge lei ba thei vai vut te a in hlawm khawm a lei tlang te a in bel bawm hi sakei bak nei tan ei tur i zan sakin sakei bak nei wang lai chak dai i pe theim ni an pu ka te an bo a se tur an chan lai hian chaw a khi ano te ei tur ta chhama pathian hian an hram lai le an ngah vai lain tuin nge chaw pe jopa bung somthum pakua na lung bang sathar no nei hun hria em ni sajuk no nei hun isin chia theim ni an pai chhung thazat i chiarin an hrin mun te i hria em ni an boka no an hringa an vei zo mai ani an no te chu an pian atlanga ram palai lenga an thang liana an kal dara an pui te nen an kir to lo ram sabeng tung tuin nge sezol chuak ram sabeng tung chak thun na tu phel nge an nan thaler ka ruat saka an che nan ram trau khopui hulum chu musita khaltu auri a hrengai lo atlat na chu tlang dunga ani a thil hringa ping a jong chuak thin itan selepa chu chhor thei em ni ang iran ina ariak duangem lei le na rui i ba tir thengem inhunga lei ruam aron chok rual angem ni atak em awang main iring thei donem ni i hna chu i kol tir donem ni i bu te i hrui zola aron da khawm turin iring mai theim ni ostrich tha wang thuang takin a in khawng vela mahse a thaki le a hmul te chu an ngil nei em ni
leya atui anu chia vaivuta akhu luma mi in arab ke theya ramsa ten anchil ke theiti ashele tolo ama no ni lo ang shimin anu telaka in chunga athil ti chu athon don emo apoi sa chung lo pathian in finna a hai chamti rasia thiamna pe khek lo awangin tlan bo tuma a han in singsak no chuan sakor le achung chuang te chu tham lo mai sakor chakna te hi ipe kemni angonga athasui ibanem ni khaw anga kat turin siam em ni anar tumdur dur lo sia te hi phai roma ke aphiat tlut tluta atha asawa indo siam chhe pa chon tur na chuaka hlaure ashilova azam ngai lova khanda ilaka tim ngai heklo achunga thalbom arirok khoroka feile thal atlezor zor maya hlaum takle thin ur takin akho puat puata totorot thoma ading hle theilo totorot ari phot chuan chei ati a inbe na chu hle taka arim asia a how tu terol le inbe na ho nen ifin awangin mu chu athok chawin chimlama thla azarem ni mu van lai thok chhole sang taka bu a chep hi thu pek emni kham ko wa te chenga lung tau lot mun him taka ariak thin chutang chuan ei tur abi thla a ami chuan hla taka mu ano te po in thisen andota sarwang omna a chuan a om zelani jopa bung somlina tin lalpa chuan jopa hnen a soi zela soi sel tu chuan engkim ti the chu a hnialang mo pathian hnial tu chuan chhang miang ti in ti chuan jopa chuan lalpa chu chhanga ngai te ke mi poimo tham lo te hian eng tin me ka chanang che ka hup mai ani voi khat ka soi to a chhang to lawang che ani voi ni ka chhun zom to lawang ati a tin lalpa chuan jopa chu thawng lei vir atangin ati hian a chhanga mipa takin ipuan vengla thu ka zawtang chia mi hrilang che ka thu rel te mi su chak donem ni thiam i chan theinan thiam lo mi chan tir donem ni pathian ban ang ineem ni ama angin khopui o ichu athayem ni lalna le za omna hanin bella choi moi le ro puina in thuam ro khai i thingrim na khat liam chale chuak la mi chapo piang chu en bikin di tlom te khai mi chapo piang chu en bikin din hiam la mi suak sual te chu an din huna rap bet ro le vai vuta phum hlom la mun birwa an mel te phuar khom te le ti chone kut ding lam nge yin a chan him thei chati ke nge hian ka hriang chu ente nangma ang boka behemoth ka siam hi bong anga hnim ring mi ani ngai te ma achak na chu akonga a oma athasui chu adul thuara ani sidar angin amei ati khawa amal pui tha te chu phiar tlat mai aru te chu ngen korong ang ani a afu ke chu thir tlon ang ani pathian siam u berani a asiam tu chuna tan khan thai asiam saka tlang te chuan chaw an chhuwa sak thina chu charam sa zong tual chaina ani lotus book noya te aboka pumphir noi le du ma te po lotus book chuan azar alima luya tui pui sutha chuan hual vela ngai ro tui alo len buan po in alau ngai lo aka thleng po in jordan lian ma se azuam zel a in ral rin lain mi an man theim ni atnara an thil theyang ni jopa bung somli pakhat na ngakuain leviathan inuk chuak theyam ni sri sualin alei iphuar pet theyam ni phai ruang hruin anara ithil theyam ni ngakuain akhabe ithil tang theyam ni inhena adil na tam tak asiam angem ni inhena thu nemin asayang mo kumkhua a rongbol tua ihman turin inhena thuthlung asiam angem ni sawa ang lekin ikhal theidonem ni imhmeichhia te kai atan ihling theyang mo sangha mantu hauten indor nan an hmangangem ni sumdomi te zinga an sim darangem ni avum khatin thir hling te alua nga fei te iria theyam ni achunga kut thantlak te inin be dan tur chungai tuaro itile to ngai lowang ngai ro mihring beise ni chu athlon ani a hmu mai poin a beidong palani ama chok tho turin tuma an ro rum ngam lo chuti ani chuan tunge kama ading theyang tunge karul le tura thil mit masa van hoi thileng kim hi kata ani afu ke thuwa kangol reng lowanga atharui chak zia le atak sa in phut tok zia te po tunge avon pon lang chu hlip theyang akhabe thuwa ni chhunga tunge lut theyang tuin nge a mel kong ka pui chu hong theyang a hakwal vel chu tri bai om takani
a vun char chu chuan ber ani a char ang maya phui tlat ani a in sik phui chiah awangin a kara boruak pawh a lut theilo an in zawm theuha an in phan tlat awangin kaih ṭheh theih ani lo a tha chuak chu a var sunga a mit te chu khawthing chat ang rum mai ani a ka atangin mei alh a chhuak a mei sit a trek ur ura a hnar atangin mei khu a lo chuak a saso bel ngor leh phai ruang mut ang vut vutin a thaw te chuan mei hawl a ti vam a a ka atangin mei alh a chhuak a nghawngah chakna a awm a hmaah tui bai awmna a tual chai renga atang chhung vun pawh khing rut taksa nen in belh bawm tlat khawih chet rual lo ani a thin lung chu lung anga sak ani a ani rawt sawmna lung hnuai zawk ang mai ani amah a lo thawh chhuah meuh chuan pasal ṭha te pawhin an hlav a an thla phangin mahni pawh an in hre tawh thin lo mi inkhan daiin beimah sela a hneh lovang fei emaw thal emaw fei ṭam emaw pawhin thir te chu buh pawl ang lekah a ngai a ngen che thingmawih angah thalin a ti tlan chhelova a lakah chuan virvom te chu pawl bul ang lek ani talhtuam te chu pawl bul ang lekah a ngai a fei ṭam vung te chu a nawih san mai ani a hnuai lampang te pawh lampei hriam tak ang ani a diakah te chuan buh chil khawl ang mai in a bawk a tui thuk tak chu bel angin a ti so buah a tuipui chu hlobur ang lekah a siam a a kalna hnu chu a eng ruak a mi in tuipui chu var buain an hmu thin lei chungah hian amah ang reng an awm lo ve hlau nei ho lova siam chu thil sang a piang a en thin a in luling te zinga a ber ani jopa bung somli pahnih na tin jopa chuan lalpa chu a chhanga jopa engkim iti thei ti ka hria i tum dal rual engmah a awm lo tu ani nge hriat na lova thurawn thuh bo tu hi chu wanga lawm ka hriat thiam lo te ka tana mak lutuk ka hriat lo thil te ka sawi ni ngai thlarawh le ka han sawi ange thu ka zawt ang chi a mi hrilang che benga hriat na mai zawngin ka hre tawh chi a mahse tuna a zawng ka hmu ta che chu wang tak chuan ka in tena vut leh vai vut a ṭhuin ka sim ta tiin tin lalpan jopa hnenah heng thu te a sawi hnu hian lalpa chuan elifaza temani mi hnenah chuan i chungah leh i thian pahnih te chungah khan ka thin urna an sa ani ka chhiah hlawh jopa angin ka chungchang thu dik takin in sawi si lo chuti chuan tunah bawngpa pasarih leh berampa pasarih kengin ka chhiah hlawh jopa hnenah va kal ula in tan halral in thawi va hlan ro u tin ka chhiah hlawh jopa chuan a tawngtai sak ang chowa chu ka lo pawm anga in at zia ang zel chuan ka ti lovang cheu ka chhiah hlawh jopa angin ka chungchang thu dik takin in sawi si lova a ti a chuti chuan temani mi elifaza leh suhi mi bildada leh naamat hi mi zafara te chu an va kal lalpan thu a pek ang zel chuan an ti a tin lalpa chuan jopa dilna chu a pawm ta a tin jopa chuan a thian te pathum tana a tawngtai chuan lalpan jopa chan chu a ti ṭha leh ta a lalpa chuan jopa chu a hmaa a neih let hnih a pe leh ta a tichuan a unau leh a farnu zawng te leh tun hmaa a hmel hriat zawng te chu a hnenah an lo kala a inah chuan chawhlui te an kil a lalpan a chunga thil ṭha lo a thlen tir zawng thuah chuan an tur pui a an thla mitin a hnenah chuan tangkaro tlang te leh rangchak zungbun te an pet ṭheuh chu chuan lalpa chuan jopa hun chu a tir aina sa takin mala sawma beram sing khat leh sangli sanghawng sei sang ruk sebawng tuak sang khat leh sabeng tungpui sang khat a nei a fapa pasarih leh fanu pathum a nei bawk a tin a hmasa ber a hnungah chuan jemimai a sa a pahnih na hnungah chuan keziai pathumna chu keren hapuki tin ram zawngah pawh jopa fanu te anga hmeichhe hmel ṭha an awm lo an pa chuan an ni chu an nu ṭa te zin a ro chan tur a pe ve hlawm a tin heti hun hian jopa chu kumza leh kumsawmli a dama a fapa te chhuanli thlengin a hmu a chuti chuan jopa chu tar takin khu biin a thi ta a